Inzavai in chibai vek ule. Vawiin hi March ni 14 2020 paruk a nia. Vawiin chu Aizawl Lammual bula building pakhat kan lo en thuak thuak dawn a ni. He building hi Aizawl a inchhawng hmasa ber ni a sawi an awm thin a. Eng pawh ni sela a ni a dik nge dik lo chu kan hre lo a. Kei hi kum 40 ral kai tawh ka ni a, kan naupan lai pawn a awm tawh a. Chuan kan thenawm ami pakhat kum 60 ding tep tawh hianin kan naupan laiin a awm tawh a ni bawk a. Ani chuan he building hi a lo berah kum 50 bawr chu a ni ngei ngei tawh dawn tihna a ni a, a ai pawn a lo rei daih tawh maithei a ni. Hei hi han en thup lawk ila hei The Green Velvet Bakery tih hi lo inzir kuau a, hei hi awmna hmun hi Dawrpuia Assam Rifle ram chhungah khan a ni a, helai ram hi Assam Rifle hianin an chhuahsan tawh a, Mizoram sorkar kut an hlan tawh a, nakinah chuan heng lai velah te hian development hmasawnna chi hrang hrang an han khawih ang a, engtin nge he building pawh hi awm zel dawn hriat a ni lem lo va, engpawh ni sela he building hi a hlutna kan hre pai maw hre pha lo maw. In en ve hrim hrim ang. Hei a sak dan design hi chu tun hmaa bangla sak dan kal hmang deuh kha a ni a, sap ho kut chhuak ni awm tak a ni a, an en mai pawh hian a hlu thawkhat hle ang tih chu rinawm theih a ni. Kan video te min lo thlir sak avangin kan lawm hle a ni. Kan channel hi min lo subscribe sak ve ula, la subscribe lo te khan chuan a thei ang angin min lo share darh sak ve dawn nia, kan lawm e.